kum tam tak liam ta abik takin BC ani to china chuan technology changkang tak tunlaya kan man thin mobile phone te motor moi tak tak tele electric thleng hian mu tur om don lem lova mase chuti chungpo chuan zirmi te chuan engtin nge mon ti bik le tia an hun laya om theilowa an ngai mase an su nu atanga mu tur om boxi alo om nual maya historian le archaeologist te chuan tun thleng hian thil tam tak an la mu chhuak renga chutianga thil mu chhuwa anga manlai thil lem siam tok te an lo om le zel boka chuta tang ringot po chuan heng manlai thil te hi mi ten an ngai hlu hle ti a hriat ngal mai ome the PB channel is clear meka khongein ka channel hi milo subscribe in ka video te hi milo like sak vela tun tuma chuan manlai thil changkang tak tak te kan ron tar lang don ani Panchavarna Swami Temple Amma sapera chuan India ram Tamil Nadu wa Panchavarna Swami Temple hi in bi chiang chin te ang he temple hi an chhut dan chuan kumsang ni vel zeta upa ni in an chuta abang chu lungchang tak manga siam ni in moi tak taka kermoi an nia ma se buaina om tatlat mai temple bang kermoi pakhata chuan papakhatin thir sakor akhal lai chu alo in ker reng maya thir sakor hi kumzabi som pariat na malam khan mu tur alo om lova ma se han en mai he chuan thir sakor chu ani si ni kebial pani nein spok nen asit nen thir sakor nge ya ang si kumsang ni liam ta dai to khan thir sakor chu an lo khal reng thinem niang he temple upato tak chunga hetianga thir sakor lem om mai hi thil mak tak ni in mitam tak chuan kumsang kha zakwa somni bor chhovel khan he temple hi an thom tha a chuti hun lai chu thir sakor khovela an hral na sat hun lai tak kha ania temple thom thatu te chuan thir sakor lem chu temple a chuan an kerta aniang an tia mase chutianga anti evidence chu mu tur om lova ngai dan theory mai ani tin temple thom thatna na thir sakor lem ber kher han kera chu ke kan biak in thom thatna ni se ka social view mai theani manlai refrigerator manlai khan mi an la mola nun mol mangte in an mang thina ingai chuan ering sual derani manlai khan thil mu chuatum mi fing tak tak an tam hlea tuna kan ron tarlan tur ngai tua chuak tu ang chi hi chutiang mi chun ni manlai fridge hi han mel hriat ve te le manlai khan fridge hi siam chhuat theilo le electric telowa om theilowa kan ngai fur hlom ome ma se persian ho chuan an thlai thar da thatnan fridge lian chi kumsang ni zali kalta dei khan an lo siam reng mai ahminga tan yak chols ti in chu english chuan ice pit tia le lin ania vur khuar khurum ti na animaya mase khuar khurum nilovin in lian tak zok ania fit somruk vela sang ni in yak chols an sakna che vela tui chu an fridge siama chuan an luan lu tira chung an tui luan lu tir ta chu thlilu na a thlimang chuan an ti vot le a abang chu nilum dang thei tur berin hlumte artui korte le kel samti pol mang chuan an zu chuak le vek boka chu chuan a chhunga an thlai le thil dang da that te chu avong dai ta thin ani in ka ho lungdang dai peru lama kal le dai teang khovel huap pu a khopui lar le mingthang machu picchu satu in ka ho hian lungmanga siam chin chiana monument tam tak an siama heng lung chin chiana an siam dan hi vo in ni thleng hian mi te hriat chak alatlingani an lung chin chiana tam tak chu hlum nem dewa mihring kut thlak a ang hle maya mi tam tak chuan manlai in ka nam ho khan engemo pol khomin lungti nem dan an hria ani thei mai angem ti chu an rin dan ania
lungti nem chu thil oi om lo lutuk ni ma se an sul nu en hi chuan lunga thil ker chu a ang si lo ani nge nia heng ho hian lungchang tak tak ton za la ya rit te chu an siam thiam jok niang mitam tak chuan heng in ka ho hian lungti nem dan chu hria in ma se ati nem na na an pol thin thil nung te chu an rem to ni te in an ringa a then alien ho na tho ani ring pol anom boka engtin chi ange an ti ti chu hriat thei ani bok si lo engtin po chuan lo ti se an thiam na chu asang viau tura ngai phot mai teang Iron Pillar of Delhi India rama kirle thung teang Iron Pillar of Delhi hi kumsang khazanga liam ta dei to a siam kha ania fit somni pani zeta sang ni in het hir bandang lamna em chu atui ek thei tlat lo mai hi ni he pillar hian thil dang ang thawin ruale nisa adong ve thawa hul hliap engma nei lova thir ban kumsang khazanga chuang handin mai chu thil mak ve tak chu ani ve hrim hrimani het hir banjir chiang tu te chuan a hun lai ngai tu a hetianga thir ban tui ek theilo an siam hi ti pal thil thuwa an siam chhuwa ani an ring hiala thir pa ngai chu abul vela boruak nong emo ruwa emonen in riakin chu chuan iron oxide chu asiam thina iron oxide chu tui ek kan ti kha ania he tui ek hian thir chu a h hevek thei thina ni mase he delia iron pillar ve thung hi chu mundanga an la mu ngai zen zen lo misa white anti manga kot ani awang chuan thir ban chu tui ek laka tang chuan aveng ta thina ni Roman cement thil tlo soita ka chuan rom lam hoile dai teang Roman laram an vul chho tak tak hun lai khan Roman ho chuan glass le concrete an siam na sa hlea masian concrete siam te chu tunlaya thiam na sang zoka kan concrete siam te hian atluk theimia lo mai tunlaya cement kan man thin a thapola an soi ho te po hian kumza atanga kumza somnga vel chau adai ora mase Roman ho in sak tam tak chu kumsang ni chuangte ading thei hi makve tak chu ni azir chiang tu ten an soi dan chuan Roman ho chuan tlang kang vap le chinai cho polin tlang kang atanga lung an hmu te nen chuan an cho pola chung mang chuan in le engemo chu an sata thina ni heng an thil cho pol ang hi mithiam te chuan hrema se engzatin nge an cho pola chutiang taka tharei thei concrete chu an siam chhuwa dan an la hre thei lova Roman laram atluk chhia ta tang khan hetiang concrete hi hmu tur a om le to lo ani tunlaya po in thale changkang tak tak kan sa treu to a kan cement man te a thare ngem ti chu kumsang ni hnuwa kan thla ten an la ron hriang chu ole khati zong kha tun tumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia